He video ah hianin news ngaihnawm tak tak kan react leh dawn a ni. A hmasa berah chuanin sorkarin hlawh a pe chhuak dawn a, a dawt lehah chuanin mnf sorkar lai pawha hriat lar loh a lar an rawn ti a ni Congress lampang hian. Tichuan, Central Minister te pawhin kan Chief Minister an zah tiin Pu Vanlalhlana, kan PWD Minister in a sawi a, hnam dang nupui pasal nei lo turin an lo infuih a ni. Haa, MZP in rawn che chhuak leh tlat mai. Haa, ti ti a tling leh viau mai thei kha thil kha chu. Congress Treasurer in ITI venga High School a tlawh a, tichuanin school naupang bag rit lutuk chungchang an sawi ho bawk a ni. Awle, sorkar in hlawh a pe chhuak dawn, vawiin hi September ni hnih a ni a, sorkar hian a duh dan tak phei chuanin August ni 30 emaw thum khat chho velah hianin hlawh hi a pe duh thin hian niin a lang a, hei thla tawp maw, khami thla vek kha a thla tawpah khanin a pe duh thin in a lang a, amaherawhchu Kan hre theuh a, Mizoram sum lamah a harsa em em a. Engpawh nise hei Mizoram sorkar chuanin vawiinah September ni hnih, 2024 hianin hnathawk tam zawk te August 2024 hlawh a pe chhuak dawn a. Bengvarna thudawn danin vawiinah hianin Group B, C, D bakah a nghet lo a thawk Muster Roll, Provisional Employee leh Pensioner te August hlawh hi pek chhuah a ni dawn a ni. Vawiina hlawh pek chhuah tur zingah Group A an tel lo a, pek chhuah hun tur hriat a ni lo. Thlatin hian Group A an la tel lo a tih hi hmuh tur a awm ve ziah mai a, pek chhuah hun tur hriat a ni lo tih pawh hi hmuh tur hi a awm ve ziah a ni. Enge sorkar hmalakna hi tha in ti em? Thenkhat chuanin e hlawh an pe chhuak hma ang chu, a sum an puk char char alawm an ti a, mahse mi thenkhat chuanin e sum puk pawh ni se a hmanna tur dik takah an hmang a, sorkar hianin an ti tha tak zet an ti ve leh tho a ni. Khatiang kha a ni thil awm dan chu, khami kha duh tawk phawt ang le news dawt leh ah. Mnf sorkar lai pawh hriat loh, hriat lar loh a lar aw eng tak ni ang maw. Hei ka Pu Pu Nunmawi hi an rawn front front man a rawn tang leh a. Congress Vigilance Cell chuanin vawiinah September ni kua 2024 chhung dar 12 khan Aizawl Press Club ah press conference an nei a. Corruption hi Kan ram thanmawh bawk lian ber ti ila kan sawi sual awm lo ve. Ram roreltute an corrupt chuan sorkar hmalakna chauh ni loin mipuite ei leh bar zawnna leh khawtlang nun thlengin nghawng tha lo lian tak tak a hring thin a ni. Kan nitin nunah hmuh theihin i hlet a rawn chhuah thin a ni an ti a ni. Press conference kaihruaitu. Congress Senior Vice President Pu Nunmawia Chuangwo chuanin, Aw, hei tak hi ni hi. Mnf sorkar lai pawha hriat lar loh a lar rawn tih hi Restricted Tender lem a hmu tur hre sa a tender chhuah tih te mnf sorkar lai khan a lar hle mai a, mipui vantlangin mnf sorkar pawh corrupt hle anga an hmuhna chhan lar ber A ni hial awm e. A khai a, hei chu mnf chungchang a rawn sawi leh daih mai a, hmahni khanin Congress leh mnf kha an tang dun bawk sia, helaia a political psychology interve khatiang vel kha hriatthiam a har kha ka ti thin hle mai. Corruption laka fihlim tura inzuar leh Valupa Council hma a thutiam meuh la tu zpm candidate te chu beiseina sang tak nen mipui ten hneh takin an thlang tling a ni. Sorkar an han siam ta a, amaherawh chu kum chanve emaw lek rorelna fawng an chelh chhung hian restricted tender lem mai ni lovin mnf sorkar lai pawh a hriat lar loh open tender lem, departmental work lem, tender loa qualification leh experience ngai loa work supervisor hminga contract hna pek te social media hmuh tur a tam ta hle mai a ni. Ka ka ngaihtuah chu Pu Nunmawi hi a ni, mahni khan Congress nen khan mnf nen khan han tang dun bawk sia tunah ih mnf mawng hlim ti tih deuhin tiang hianin zpm nen a rawn sawi kawp leh bawk sia, a politicize viau mai thil hi chu a politics hle a ni aw. Party mi leh sa te duhsak chungchangah pawh sorkar kal ta aia an danglamna hmuh tur a awm ta lo tiin sorkar kal ta hun ai pawha corruption hluar ta zawk ni mai awma a thang ta nia sawiin vanduai thlak tak zet an tih thu an tarlang a ni. Corruption chungchanga thuthang hi thudik a ni awm mai mang e tih theih turin kan Chief Minister thusawite leh zpm sorkar hmalakna a lo awm bawk siin ngaih a ti tha lo khawp mai niin Pu Nunmawi chuanin a tarlang a. Hetiang a nih avang hian corruption vulh lian thei zawnga hmalakna nia kan hmuhte chungchangah press conference te neiin kan Chief Minister hnenah pawh lehkha te kan ziak a nih kha. CBI consent pek chungchangah rawtna leh ngenna kan lehkha, aw an lehkha a rawtna tih vel an rawn ziak a. Chief Minister hnena kan pek te chu thla hnih dawn a ral hnuah pawh a chhanna kan la hmu mai ni lovin acknowledgement pawh kan la dawng lova, tin heng kan rawtna leh ngenna te tihhlawhtlin tuma hmalakna an neih pawh hriat tur a awm lo an ti a ni. Congress hianin an duh dan ang hianin zpm hi sorkar tir an tum em aw tih zawhna kha a awm ve thei deuh a. Zpm hi hei party naupang taka nen han sorkar a, an duh dan leh tha an tih dan angin han kaihruai ve chhin se. Kum li kum nga hnuah tha kan ti lo a nih chuanin mipui ten kan thlak leh mai ang a. Congress te pawn hun rei tak chhung kha an lo kaihruai ve tawh tho a ni. Ramah Mizoram tan hmasawnna nasa tak an thleng a, Congress te pawn mnf te pawn ni tho. Amaherawhchu hmasawnna an thlen danah mipui kan lungawi lo a, chuvang chuanin an tla a ni mai a. Mahni party policy tihhlawhtlin leh tihhlawhtlin loh kawngah te mipui lung a awi lo va, tunah zpm pawn rawn sawrkar a ni. Mipui kan phun nasa tih ka hria, kawng chungchangah leh thil dang kha open tender lem tih ang chi te maw departmental work work supervisor chungchangah pawh heng te pawh hi hun han kal chho se mipuiin eh hetiang te chu a tha lo reng reng an tih chuanin an thlak leh mai dawn a ni. Chutiang a ni lo a, eh a tha lawm hei an hnathawh tha lawm an tih chuanin ha chu mipui thu thu kha a nia. Pu Nunmawia Chuango chuan corruption hi ram hnuk khawih leh mipuite hmakhua thil a nih avangin ngawih bopui mai chi niin an hre lo tih sawiin state sorkar leh kan Chief Minister sawisel duhna avang ni loin ram leh mipuite tana thil tha duhna avangin press conference nei leh ta an nih thu a sawi bawk a ni. Kha kha han riak vak tur pawh ka hre lo a, hemi Congress ina mnf sorkar lai pawha hriat lar loh a lar tih ka rilru lo lang ta ber chu. Mahni lawkah pawh khanin an tang dun sia, tunah Congress hianin mnf sorkar mawng hlim titih pah deuhin zpm kha a rawn khak leh keuh bawk sia. A politicize political intervention khatiang vel kha ni maw politics chu. Awle, Central Minister te pawhin kan Chief Minister an zah, a Pu Vanlalhlana'n PWD Minister a nih hi. Eiruk tamna ber department hi ka chang a, mahse ka eiru lo ang tih kha nia. Tun dinhmunah hian enge an ang aw? Ei ruk in ring em kei ka la ring lo a ei ruk hi. Zpm chuanin vawiinah September ni kua 24 24 chhunah khanin an office ah chhung inkhawm an hmang a, chuta thusawitu chu tu dang ni loin kan PWD Minister Pu Vanlalhlana a ni. Ani chuan kawng siam kawngah fur ruahtuin harsatna a siam thu leh Chief Minister chu Central sorkara Minister te pawhin an zah thu a sawi a ni. Excuse me. Pu Vanlalhlan chuan zpm Ministry in ni 300, ni 238 a, ni 238 chauh sorkar nan hun la hmang mah se, Mizoram in hmel thar a hmu chho mek nia sawiin, Mizoram Chief Minister Pu Lalduhawm hei Pathianin kan ram hruai tura bel ruat niin kan hria. Mi thenkhat ten sawi chhe thin mah se, a hnung kan zui chhung hian an sawi chhiatna leh beihna ang hi a nunah ka la hmu ve lo. Central sorkara kan Minister te pawhin kan Chief Minister hi an zaihin an ngaisang hle zawk. Hemi Central sorkara Minister tena kan Chief Minister Pu Lalduhawma an an ngaisang hle zawk tih hi chu hi chu a dik hi ka tia. A chhan chu vai ho hi maw? Han ngaihtuah tau la, UPSC exam tlinga hetianga IAS te, IPS te khatiang officer han ni pat phat tawh chin hi chu khitah an dah a ni. Ha, an chung en var var a ni. Chutiang chu kan Chief Minister hi IPS officer a lo ni tawh a ni. Chumi bakah chuanin Chief Minister a la ni zui bawk sia. Vai ho chuanin an zah an dah sang dawn lutuk. Hemi hi chu a chiang ve thawkin thawkhatin ka hria. Opposition te pawh khan in lo pawm duh lo a ni maithei a, amaherawh chu hei hi chu in pawm thiam a ngai dawn tlat. Minister dang te leh an mla te pawh hi mi chhuan awm tak tak vek an nih thu sawiin Pu Vanlalhlana chuan Opposition lama awm ni sela chuan kan hu phurh hlein ka ring. Chutiang bawkin party lama kan hruaitute pawh mi chhuanawm leh mi hming tha tak tak te an ni a. Thuneihna insemzai chungchangah pawh party dangte hian min tluk lo a ni. Party thenkhatah chuan mi pakhat kutah thuneihna tam tak a awm a, an intlawn siak thin a ni tih a ni. Hei hi mnf a sawi chhan nia ka ngai. Chief Minister berin a Minister leh a mla te kut a phuar tlat a, engmah hna an thawk thei hleinem tih thawm te pawh kha a lar viau thin kha. Kha kha a rawn sawi chhan niin ka ngai Pu Vanlalhlana hianin tiin an party ah chuanin thuneihna insem zaiin lungrual takin Pathian hruaina in ke an pen mek thu an sawi a ni. PWD Minister chuan tunlaia kawng chhiat zia leh siam that a chu a tul zia hi a hre chiang hle tih sawiin Department hotute nen ngaihtuahna sengin ruahmanna pawh kan siam a ni. Sorkar hmasa hun laia kawng siam a ni a, fur khat daih tura kan beisei laiin a daih ta si lo. Hei chu ka an inbeitawn nasa thin khawp mai. Fur lai a ni a, rem leh rem lo chung pawha kawng chhe siam hna kan thawk chung pawhin a tuk lawkah fur ruahtuin min tihchhiat sak leh mai thin a ni. Khawm dan hian a zir miau si lo avangin mipuite pawhin min hriatthiam ka beisei. Hei hi chu nia, kawng hi chu a chhi a ni. Zep thu a cheng lo, a chhe thlawt a ni Aizawl khawpui kawng chhung phei chu ei a kawng khuar lai lo, a metal aw han en mai pawh a dum chin pawh hi va bih chiang ila scooty in va tlan ta ila a kawng enge bi boh ang deuh hianin a metal laia pawh hi aw nipui laiin a metal te kha lo luang a tikha kawng kha a chhe tho a ni, zep lo chuan kawng hi a chhe lutuk. A chhe lutuk. Tunah PWD Minister hian insiam that kan tum a, mahse ruah a sur nasa a, kan la siam tha thei rih lo a tia. Hei hi chu a dik ve tho a ni. Zep loh chuan bawngkawn te pawh saw an siam ngun tawh a nia, traffic te pawh zan lamah hian a zam ngun ve a nia. Motor leh nen an dai a, khuar a tikhanin tui te a tling a an siam leh a, khati reng reng khan hun khan hmang ve tho a ni. Hman kumah Hman kum te ka tih hmani ah lawk pawh hanin ka channel ah hian ka phun ka phun ve a ni kawng chhe chungchang hi. Tichuanin ka phun chhuah chu ka ti chuang lo ang a, amaherawh chu tia ka phun hnu khanin ih sawmi Vanapa Hall kawt te pawh saw an lo hnawh ve a ni, hnawh chu. Amaherawh chu a chhe leh tho a ni. Heta ka lehkha zirna hmunah pawh hianin fur lai a nia kawng khuar a tam khawp mai a, an hnawh nasa khawp mai heta ka lehkha zirna hmunah pawh hian maw. Engpawh nise kawng chungchang hi chu nia a chhia. Siam that vat vat a ngai. Mizoram kawng hi PWD hi an enkawl vek lo tih sawiin PWD Minister chuan Public Sector NHIDCL hian Mizoram kawng tam tak hi a enkawl mek a, kawng thenkhat pawh BRTF ten an enkawl mek. Kawng chhe siam that kawngah beisei anga an chet chak thin lo avangin PWD hian hma a lak khalh lo thei thin lo tiin mipui tan harsatna a thlen an hlauh thin avangin a thlen an hlauh thin avangin PWD hi an che chhuak vat thin zawk niin a sawi a ni. Umm. Beiseina sang tak nen kan lo thlir reng dawn cheu nia. Tunah hei August thla a ni September aw September a ni chho tawh a ni. Tichuanin ruah sur te pawh a zia awm chhoh hunah chuanin kawng tha kan beisei dawn a ni. Aw thlasik laia nuam deuha ride te pawh kha chak awm ve a chuvang chuan kawng tha kha kan lo beisei dawn a ni. Aw engpawh ni se tha tak khanin hma la zel ula mipui ten in lakah beiseina kan nei sang a tuna ruling lai hi maw chuvang chuanin mipui te hi min ti beidawng thiang lo a ni tih kha han inhrenawn mawlh mawlh teh u. Aw chuvang chuanin In thlen chin atang khan in hmasawn zel ula, chhuan lam te hi chu siam tur hi awm vek a, amaherawh chu a ho lutuk kan thiam lo a ni e, a hei chu nia kan ti ang e tih khanin a tha mai a ni aw, motivate a nih chu motivational aw, Professor ni te pawh hei lo thu ni hi. Awle news dawt leh ah hnam dang nupui pasal nei lo turin an infuih ni. Hei khawvel hi changkang tawh a mi kan inchiah piah nasa tawh a, hetianga nupui pasal hnam dang nei lo tur chuti khati lo ti pawl kha an awm a ni. Aw hetiang ngaihdan ni vak lo pawl kha an awm lo thei lo a ni. Mahse lehlamah chuanin conservative deuh hi an awm ve bawk a, kei chu conservative deuh awm hi a thatna lai awm ka ti ve a. Chhan chu USA te pawh khuan ula Democratic Party Joe Biden a Kamala Harris tih la an liberal em em in thiang zau leh lutuk a khu. America te chuan LGBTQ te a lar nasa an buai nuai nuai khaw America pawh maw marawh chu Donald Trump te lam aw helam Republican lampang chu tlemin an conservative deuh a khu khu a tha zawk ni hian ka hria keimah pawh hian vawiin chhunah tho ania hemi MZP pawhin a program an lo hman hi e Hnam dang nupui pasal nei lo tura inzirtirna ni an hmang a, Aizawl khawpui chhunga school hrang hrangah insem darin Mizo zirlaite hnam dang nupui pasal nei lo turin an inzirtir. Hnam dang nupui pasal nei inhriat kha comment section ah rawn sawi ro a, a ka ren awm lo daih mai. Hnam dang nupui pasal nei lo tura inzirtirna hun hi MZP chuan kum 2015 atang khan kum tin September ni hnih ah an hmang thin a. Aizawl khawpui chhunga school hrang hrangah he hun hi hman hnihin zirlaite leh zirtirtuten an hlut hle niin MZP chuanin an tarlang a ni. Hnam dang nupui pasal nei lo tura inzirtirna ni ah hian MZP chuan hruaitute chuan school hrang hranga Mizo zirlaite chu hnam dang nupui pasal nei lo tura fuihin hnam dang nupui pasal neih pawizia an hrilh a ni. MZP hruaitute chuan Mizote chu kan chhevel hnam dangte nen tehkhin chuan hnam tlem te kan ni a, kan hnam hi humhalh a ngai tak zet a ni. Chim rala, chim ralna laka kan hnam humhalhna turin hnam dang nupui pasalah i nei lo ang u. Kan hnam pawh hi chim rala a awm lohna tur hian Mizo mipate a bikin Zu te, ruihhlo te, hetiang lakah hianin inthiar fihlimin invawng ve deuh thei ila tih te pawh kha rilruah chuan a awm ve tho a ni. Hnam dang nupui pasal neih ringawt hi hnam ralna a ni chuang lo. Hetah Mizoram chhunga thil thleng, aw, insum thei lohna te hetiang. Heng te pawh hi hnam ralna a ni ve tho a nia. Tunah Mizo mipa pawh tam tak pawh in sawi thin, kan kan an an sawi thin, inhre vek. Zu leh drugs avangin Mizo mipa hi an thi hnem tawh lutuk. Chuvang chuanin kan Mizo nula te pawh hianin ngaihzawn tlak, pasal a neih tlak hetiang ang mipa hi an duh ve a, chuvang chuan mipa pawh tan kan ngai khawp mai tih khanin kan rawn react teh ang. Aw, Mizo ten chim ral kan hlauh loh hun chu kan ral hun tur a ni tih sawiin MZP hruaitute chuan Mizo hnam danin Mizo hmeichhia hnam dang pasal nei chu an fate Mizo a nih theih loh dan leh tribal ni lo pasal an neih phei chuan an faten tribal te hamthatna dawng tur dawn tur ang an dawng ve thei lo An ti a ni. MZP chuan hnam dang nupui pasal nei lo tura inzirtirna hun tha tak siamsaktu school hrang hrang thuneitute chungah lawmthu an sawi a ni. Kha MZP hmalakna a nia, MZP hmalakna hi hei hi chu a tha kan tihsak thei ang aw, kei chuan a tha ka ti a ni. Amaherawhchu hetah Dibrugarh a ti Assam ah hianin All Assam Students Union a an hruaitu pakhat hianin tun hnaiah khanin bjp zawmah hmanah hmani lawkah pawh khanin MZP hruaitu thenkhat kha chuanin mnf te pawh khan zawm ve tho a, lehlamah chuanin a that rual hianin thenkhat chuanin politics khelh nan tak te pawh hian an hmang ve a, a thatna leh that lohna hi thil hi chu awm ve vek a ni, tikha khan han riak a ni. He pawh nisen hmalakna hi tha. Tichuanin Congress Treasurer in ITI vengah High School a tlawh a, hei hi in han chhiar ve reng reng teng. Congress Treasurer Doctor Lalmalsawma nghak chuanin vawiinah khanin ITI veng High School building a tlawh a, Congress thuchhuah chuan building mumal awm lo kala naupang ten zirlai an zir niin an tarlang a ni. Congress media in a tarlan danin ITI veng High School hi kum sangkhat zakua sawmkua pahniha din a ni a, Kuminah hian zirlai 70 an nei mek a ni. Ad hoc grant-in-aid niin kum 20 23 inthlan dawn hnaiah inthlan dawn hnaiah mnf sorkar chuan sorkar school-ah hlangkai a, zpm kaihhruaiin zpm kaihhruai sorkarin kan sel leiin an dinhmun ngaiah an dah let leh ta a ni. An school uniform-ah government high school anga an lo chhut tawh avangin an buai phah hle nghe nghe a ni. He school building hi a chhe tawh hle a, tui a far nasain a chung slab a chhiat avangin ceiling atangin cement a tla thin a, a va buai thlak. School building hi cheng nuai 64 seng a sak that mek a ni a, a building hlui structure ring a sak thei a nih laiin contractor tana senso tlem zawk a nih avangin a kawt zawl hmun remchangah building thar sak niin feet 40 Feet 14 point panga chhung khung a ni. A chhung a tet em avangin sikulin thutthleng a neih sa pawh a leng lo a, a thar an siam phah. Eh. School building thar hi mnf block hotute hna niin an sawi a. Zpm a sorkar tak hnuah Education Directorate lamin a enkawl leisak nia hriat a ni a. June 2024 atang khan hnathawktu hmel an hmu ngai tawh lo va, school building sak hi tu mawh ber nge tih leh school zirtirtute hian an sawi thei lo a ni. Tunah hian a building hlui hi luah tlak a nih loh avangin building thar hi sak zawh la ni lo mahse luah loh theih loh a ni. Kawngkhar leh tukverh siam a la ni lo va, kawmchhak lungrem pawh foundation mumal lo a nih avangin a min a hlauhawm hle. Hetiang anga school an lo enkawl mai mai hi chu a va ho ve tiraw. Mnf sorkar laia ngaih mnf sorkar laiin an ngaihsak tawk lo tih a chiang a, zpm sorkar ah pawh hianin sorkar hnu pawhin an la ngaihsak tawk lo tih chu a lang chiang ve tho mai, fel deuha sawi dawn chuan a chhan chu hnathawktu hmel te pawn hmuh lohna a rei tawh tiin zirtirtu ten an lo sawi a, chuvang chuanin zirlai te hi nakinah kan ram leh kan hnam min hruaitu tur te an ni a, chuvang chuanin eh hemi school a lut te pawh hianin hei insitna te pawh an lo nei palh ang tih te pawh a hlauhawm ve a ni. Chuvang chuanin he thil hi chu a rang lama hmalak sak ni theih ni se a lawmawm viau ang. Hetianga Congress Treasury in hetianga a lo va tlawh chhuak hi a tha khawp mai. Sorkar khalngilna leh sorkar nawrna a ni ve zel a, hei chu a ram hmasawn duhna deuh ka tia, hei chu a tha ka tihpui a ni. Awle, a dawt lehah chuanin school naupang bag rit lutuk sawi ho, he thil hi chu ka riak tawp ang ti hian Synod a ka luh lai leh Saint Paul's a ka luh lai khan ih school bag rit lutuk avang hianin an lo buai ve hrep tawh a, eng nge textbook kha school a riah classroom a riah kan tum zirtirtuten rian phal bawk si lo, physics, biology, chemistry text a rit thei ropui si, ah kual reng kha bag a puar lian bawk si, bag puar lian deuh kha nalh kan ti bik si lo, aw kan in eng nge ih in lak class in lak chhiat loh hun lai kha a thleng chho tawh bawk si, khati hun lai kha chu buaithlak ve thin khawp mai, mahse eng pawh ni se school naupang bag school naupang bag a rih lutuk hian school naupang hriselna in engemaw engemaw chenah a tuar thei a ni, chuvang chuanin hetianga bag rit lutuk lo va hetianga hma bag rit lutuk tur tih bona tura hetianga hma an rawn la hi a tha ka tia ka thlawp tih hian kan rawn riak ange aw. Awle, a tih zawng kha tun tum news a kan riak theih chu ni e. Video leh kan inhmu leh theuh ang a, aah mipuite pawh khan in inngaihdan rawn comment ula, in comment te pawh hi ka lo chhiar ve thin a, mahse zep lo chuan ka hrilh tawp ang cheu. Ka buai ve thei lutuk a tunlai phei chu ka duh ang pawn comment hi ka chhiar hman lo a, hei ngawrh aw vawiin a ka thil buaipui ka hmung cheu hei in hmu em? A a nalh a nia ka thil buaipui hi. Hei, a lai hi medicinal plant ramhmul damdawi pakhat a nia maw? Chuan a sira eng ho zawng hi ramhmul damdawi a awm i enge chemical kan tih ang chi ho kha a ni ta. Heng chemical ho hianin heta a pawn lama awm ho hi aw malaria molecular pathway a an genes aw a zuk target leh a ni. Heta a molecular aw economic molecule a ni lo nia hei chu aw network pharmacology mahse molecular mechanism of action of drugs kan tih ang chi vel kha a ni ta. Hei tunlai chu ka buaipui nasa he thil hi chuvang chuanin YouTube lamah pawh ka active vak thei lo a, in mi hriatthiamna ka dil a, min hriatthiam ngei pawh ka ring a. Video leh kan inhmu leh theuh dawn i aw. Be different, be unique, be exclusive, stay away from drugs, alcohol and tobacco.